Valentine's Day hi shilo kan omin arin om lova tam tak chuan he ni February ni som pali hi chu in ngai zong te ni anga kan ngai te ni te poina langa alo chuan bun per hi seitu tam lema se adik bera roshiat ahal mai thei Valentine's Day ti ri ka hria ta piang hian ka kazanin TV a KS interview en min shil kha ka hre chuak zia thin a soidan chuan a mel an ti blar veka wangin tu nge ni ti chu a hriat theilova a zot tu chuan engei birthday ni ti na zota chunu chuan Valentine's Day nin kapiang ati khan mi chila a nuwa Happy Valentine's Day ti kha ka war ta khopa ma se kan thian pakhat hian khatin soi to re su alam dan ti ki thiam loi mo anti me tur chesin min ti na samaya chumi tamo kan nui na sajia mai kha engpo ni se khovel dana February som pali Valentine's Day kan lo thlene ta ka chuan in kopui te thau ne na athara in lo hlim le zwal nan duhsakna ka hlan veka cheu Happy Valentine's Days Happy Valentine's Day vekole Valentine's Day ni lo chwa chan nerin te jinga pakhat Saint Valentine le pheng phelep ti kan ngai thang kum tam tak ral ta khan rom rama lal cloudy se hi oma lal nun rong tak mai ania aram mi pui te hlim lai a mu theilo mai ba ka aram thenom te po ado rang mai boka churama chuan pui thiam ngil nei em mai Father Valentine hi a om ve boka an lal ang lo tak main engkim mai hi a hmangai em thunga a huana thlai le pangpar ron bom tu pheng phelep te chuan atihlim em thina Valentine chuan a huan chu uluk takin a en kola a chan chu pheng phelep te chuan chung pangpar te chu an nun nan an momo ti a hriat wangani Father Valentine tihlim em le tu pakhat chu thalai te in hmangai taka an leng dun a hmu te hian ania mishing in hmangai na ba ka thil ro pui hi omin a hrelowa chuwangin nula le tlangwal in nei du te chuan an ron pan thina in nei na hlim om tak alo buat sei sak thin ani lal cloudes chu in nei an om hian athin ur em thina a chan chu in do na alo omin sipai te chuan an nu pui le fanau te chu kalsan an hrea sipai tlangwal te la in an ngai zong te kalsan an lo hre ve bok si ani chuwang chuan lal nun rong tak chuan in nei na reng chu a khap bur maya in hol na thlengin a khap ani heian Father Valentine chu ati shom em maya chuwang chuan nula le tlangwal in hmangai te tan chuan a rukin in nei na te a buat sei ta thina hun engamoti hnuah chuan an lalpa chuan a lo hre chuak ta a veng tu sipai te hnena chuan Father chu man turin thu a pea tan in thim taka chuan an tan tir ta a chutia tanina a omlai chuan Father Valentine na chuan tanin veng tu fanu chu amit adel ti a hreta a ron throi tur ti in amit chu alo khoi saka maktak main khwa alo hmu thei ta a thilmak a thleng ta ani chu he thil thleng hi lal cloudes an lo hriat chuan doi ani aringa rang taka Father Valentine lu chu tan turin thu a petamaya chuan February som pali kum zani som sari an thana tur ni jing alo chua chuan chu pui thiam khongai thak tak chuan tan in veng tu fanu a hmangai em chu lekha a thon ta a lekha thon to pa chuan e Valentine your Valentine ti in aziaka he wang hian tun thlengin Valentine's Day card a chuan your Valentine ti in e Valentine ti in kan zia ve ta zel ani chutia Father Valentine an tha tak nu chuan amaka tam phek phelep a sen le avar hian a vuina kal te chu an chunga chuan an ron thok kwal ta chiam maya a topa chuan a kuang chunga an ron futa thup maya mi pui te chuan an han en chianga chung pheng phelep te chu omzenei taka fuin thinlung lem love sign moi tak an lo siam rang mai ti an hmuta a chuwang chuan tun thlengin mangai na chin chia na atan love sign hi kan lo mang ta ni an tia ni
Valentine's Day ni kan lo thleng le ta chumi ten chen chuan thon thu ngai thlang wo lalfa pa Valentine ti ani man la hian lalfa pa pakhat hi a awma an ram then awmah chuan lalfa nu mel tha em mai hi a awm ve bawka sambuang te siau le mitning pawl nalh tak a nei baka a khomi pui te chu a hmangei hle bawk ani chu lalfa nu chu Valentine thil pek ngei a duh ta a khon bol te chuan o kapu duh tak thinlung thiang hlim mawi tak pero an lo tia a court an mula te chuan thinlung tha sumpo lei theilo khopa hlu an lo ti rual dual mai bawka ti chuan lalfa pa chu Valentine thinlung thiang hlim mawi tak le hlu tak lalfa nu pek tur zong chuan a fe chuak ta a han zon tran dan tur pawh a hre hauh lo re vak lo hnuah chuan tlereuh dawr awmna lo thleng ta a rangkachak le lunghlu chi hrang hrang a siam zungbun ngun bengbe le thi chu a lo pe tuar mai a lalfa pa chuan hetah nge hian ka duh chu a awm e tiin rangkachak thi thinlung lem lunghlu a siam inkhai chu a la a dawr nghak tu chu rangkachak te khat a pe bawka a chuak ta ani mahse thinlung lem chu an han en le chuan a tletna te chu a lo bo deuh mai a enti ziang nge ni le a tiril ruwa ta chuan a chan a hri chuak ta a leina tan rangkachak a hmanwang ani lalfa pa chuan dawrah let le in dawr nghak tu hnerah chuan a thil lei chu a pe kir le ta a reife a kal le hnu chuan chhang dawr a thleng le ta a chhang tui hngai le tui hmel tak tak a lo awm teuh mai a cake lian tak mai thinlung shape a cheimawi nalh em ava hmu ta a he nge hi ka lalfa nu Valentine thil pek awmna chu ni hi ti chungin hei hi engzat man nge a tia chhang ur tu chuan he cake hi chu lei theilo Valentine's Day Puala ka siam ka dawr cheina tana ka siam a ni tlat ani mahse kapu duh tak a pekin ka peng che a lo tia lalfa pa chuan lawm takin cake chu a pawm chhuak ta a ril ruin hei nge hi chu ka lei lo bawka ka lalfa nu Valentine thil pek chu a ni ngeiang a tia thaw le khatah chu cake chu a lo rit ta em mai a a thauh teuh mai a ti chuan lalfa pa chuan a chan a hre chuak le ta a thil ei tur thawna tam chu thil mawi ani theilo tiin a cake chu a pe le ta a rei taka kal hnuah chuan kawng sira sava zuar hi a hmu le ta a sava zawrh te chu rawng mawi tak tak vek an ni a an vai chuan ring tak takin an hramin an zai a chung zingah chuan sava aw nalh deuh rin em tak a hre ta a chu sava chu thu ro a lo ni a chutiang em a thu ro var thiang hlim chu lalfa pa chuan a hmuh ngai pawh la hrelo a zuar tu hnenah chuan lalfa pa chuan enga tinge a dang te anglo taka a zai mawi em a tiin a zawt ta a sava zuar tu chuan sava dang te chu nilum le sa an zai a mahse he thu ro hi chu a thinlung a hlim awangin a zai ani a tia lalfa pa chuan chu sava chu a han en chian chuan a mit a lo del rang mai a lalfa pa chuan leia a dil chuan a pekin a lo peta mai a a chan chu mitlem te chawin sava mit del an en kol pei wang ani lalfa pa chuan chu sava mit del chu lalfa nu a peta a lo lawm em mai a thil pek dang don zong zong ai na lo hluta chu thu ro awmna bawm chu a rose huanah khaya lalfa pa pawh chu a bula lo thu ve turin a sawm fawa chu thu ro zai chu hlim takin an ngai thla dun thin ta ani kha zawng kha ani